Va ei lai mai lo. Tinge thinrim na i nei mi a, i neih chuan sawi la. Thinrim na pawh ka nei bawk lo, ka ei peih lo ka tei chu. Tinge pawn lam thinrim na i inchhungah hian Chu nge i hmangaih i chhungkua? Inneih zana duat tak leh lungchim taka i kuah ngawih ngawih, i hmangaih leh i duh em em chuan I natna khum sirah mittui nen a thlir reng thin che asin. Keh thei dawma i lo dawm. Hah taka i thawh chhuah hmanga i chawi len i fate chuan i sul hnu rawn chhuiin kawtthlerah an rui thle nguai nguai dawn a nia aw. Chu chu i thinlung khan a phal chiah. Mi fate zurui i en liam ang mai mai khan mahni fate zahna chang hre miah lova khawlaia an rui thlep vel chu hmuhnawm ti takin i thlir thei chiah ang em? Engvanga vawi tam tak damlo che thei lova awm nge i ni tih chu i hria tiraw? A nih loh leh in nupa leh chhungkaw inkara buaina awm ziah mai kha a chhan chu i hre chiang tiraw? I zuruih vang chiah a ni. Chhan dang a awm lo. Nupui neihna chang chu i hria a, fa neihna chang pawh i la hria. Mahse chhungkaw enkawlna chang chu i hre leh duh tawh si lo. Tlangval ang chein i leng kual vel a, a zahthlak zia pawh i hre reng a, mahse i zak duh hauh si lo maw? Ngati nge thi thei lo emaw? Dam reng tur anga i inngai tlat. Thihna chu tuman kan chunga thleng tur chuan kan ring phal lovin kan duh lo vek. Mahse i zu in avangin thihna ko tlang chu i hnaih tak zet tawh asin. Thihna hi tu tan pawh a ni a, thi thei lo mihring tumah kan awm lo. Kan thih hun tur erawh eng emaw chen chu kan kutah a awm tlat si a ni. Thihna a lo thlen dawn chuan invo lawkna emaw hriattirna engmah awm si lo. A lo thleng tawp mai dawn a ni. Chilha ka thi mai thei mihring nunna der dep tak hi engvangin nge i tih nawmna a nawm chen leh mahni inhmangaih luat vanga i tih chhiat fo duh mai le? Zuruih i bansan loh chuan i thih hun tur aia hmain i thi dawn khawp mai. I thi chiang viau ang. Thih chu i chak ngawih ngawih a, dam hi i thlalel tawh lo a nih ngawt loh chuan i zu in hi i bansan a ngai a ni. I nupui fanau leh i chhungkua i hmangaih la enkawl chhunzawm zel i duh tak tak a nih chuan zu hi sual a ni tih hria i bansan a ngai. I duhthlanna ah a innghat a, i fate chu khawlaia vak vela enkawltu mumal nei lova theu leu kual vel mai mai tura i duh a nih phawt chuan zu chu thih chil rawh le, i sim duh miau si loh chuan zu vang ngei chuan i thi dawn a ni. Tuman an dang thei lo vang che. Khawvel doctor thiam ber ber pawhin mithi hi an la kai tho ngai lo. Inchhungkaw tan hian engtikah mah i rawn tho chhuak leh tawh ngai lo vang. Thlan khur thuk takah I tawih ral ringawt ang a, i chhungkua erawh chu thi ve chuang si lovin hrehawm takin hun an hmang chho dawn tihna a ni mai. Chu chu i duh a, i phal a, engah mah i ngai duh lo a nih chuan i hmangaih zu chu thih chilh rawh. I sum thawh chhuah vang leh i thiamna vang khan chapo reng reng suh ang che. Hei hi a ni hring nun dik tak zawk chu. Mahni chhungkua pawh enkawl hlei thei lo khawpa zu bawi atang Patling tu mah an vul lai ni a rei ngai lo. Mahni chhungkaw ei tur aia zu mana pawisa hmang ziah. Mahni chhungkua hmangaih taka awm an awm ngai hek lo. Zu vangin i thi lo a nih pawhin engtikah emaw chuan i la thi dawn tho tho. Thihna hi pumpelh theih a ni tlat si lo. I thih hnuah i fate tuin nge enkawl ang? I dam laiin i faten i nunah entawn tur an nei em? I awm dan chiah chiah khan i fanu emaw i fapa kha rawn awm ve sela lawm takin i thlir thei ang em? Mahni fate kawng dik lo zawh mek hmuhnawm ti taka thlir thei mihring tumah an awm hian ka ring lo. Heng zawng zawng hi a thlen i duh loh chuan zu i nghei hmasak a ngai a ni mai. Tu fanu fapa mah hian pa zu rui reng mai neih hi an duh ngai lova, an zak ngawih ngawih vek a ni. Zu chu i in zel dawn em? I thih hun tur i hre miah lo va, engvangin nge i thih dawn pawh i hre hek lo. Vanduaina leh thihna hi mihring tana ruat a ni. I zu in chu i taksain a zo tawh lo va, damdawiinah pawh vawi tam tak i awm phah tawh. Doctor te pawhin zu chu nghei turin an chah lawm lawm che a, mahse sim reng reng i tum chuang lo va, tlema i taksa a lo chak chho leh deuh chuan a ngaiah bawk kir lehin i sukna ngaiah chuan i su nawn leh a, mahni hlimna duh luat vangin in chhungkua leh i fate chu i thlau thla a, kiangah hlimna emaw thlamuanna reng reng an nei tawh si lo. An tan chuan mihring ṭihbaiawm tak mai i lo ni ta. Chu dinhmuna i din mek lai pawh chuan thi ve thei lo tur ni awm hrimin i hneh thei loh zu chu i inchhunzawm zel a, i thlan ko tlanga i nupui fanau te ṭap thawm chuan a kai harh zo si lo che maw? Engtin nge chu thil hun rei lo te lo thleng mai tur chu i hmuh lawk thiam tlat lo? I nunna chu dinhmun derthawng takah i dah chho mek asin. He khawvel damdawi tha ber ber pawhin a chhan zawh loh hun chu a lo thleng ngei ngei dawn. Chu hun a lo thlen meuh chuan nang chu i tawih ral mai a, mahse i nupui fanau te erawh chu an thi ve nghal mai dawn si lo. Lungngaia rum kawk kawk thawmin in inchhung chu a khat vek ang a, tap thawmin a luah lan zo tawh ang. Hlimna nui ri pawh a hriat tur a awm tawh hek lo vang. Chu hun rapthlak tak chu i duh a thleng, i duh lo a thleng lo mai thei a ni. I duhthlanna a innghat a, zu chu i in zel dawn em? Zua pa a fam ta he lei khawhar ah. I thlan ko tlangah chuan thenawm hnai vai leh thian tha te an amen thum hak ang. I kuang chu lei vung chuan a chilh zui nghal a, chutih lai chuan i hmel lan dan pawh a la pangai viau. Mahse ni rei lo te a tawih ral tawh ang. He khawvelah hian i lo kir leh tawh dawn lo a ni. I dam lai khan eng thil nge i tih thin tih chu thenawm khawveng ten an sawi zui sep sep reng ang a, i hming an lam apiangin i sermon ropui zia emaw, i nun entawn tlak a nih zia sawi tur an hriat loh chuan eng nge an sawi tak ang le? I nupui fanau te khawngaihthlak zia leh i tihsual liau liau a nih thu chu tlangkawm nan an hmang ziah ang a, i fanu nun khawlo tak pawh chuan chhantu ngaiin rum rum mah se, a kalkawng tur lo sial lawktu ama pa ngei chu a la rawn dem em em ngei ang che. Chu nula baihvai leh khawngaihthlak tak chuan a nun kawng zawh sual lak ata chhan chhuaktu tur pa a nei ve tawh tlat si lo. Nei pawh ni se, a pa chuan amah aiin zu a hmangaih tlat si a, a tan hun a nei ve ngai si lo a ni. Nun dan mawi leh awmdan tha hrilh a Tihsual a pawm thunun a, a nun kawng khalh ngiltu tur pa a neih miau loh avangin pa ber sul hnu chu chhuiin thenawm khawveng te rel luih luih hnua thlan thim lam pan bak engmah hmachhuan tur a nei tlat si lo a ni. A inngahna bulpui ber chu a tliak tawh a, a pasal a hmangaih em em chuan a dam laiin zu a hmangaih tlat si a, a nupui fanau te tan sum leh pai hnutchhiah a nei hek lo, amah a inrin zawh ai pawha a lo rin em em thin. A pasal thlanah chuan lungchhiain a rum vawng vawng a, thih ve mai chu chakin a duh ngawih ngawih a, mahse a fate tan a dam a la tul si. Hrehawmna vawr tawp tak meuh meuh chu pa ber zu duh lutuk avang chuan chu hmeithai naupang tak chuan a lo hmachhawn ta a ni. He khawvel ram zau takah hian an ni nufa ringawt chu tuman eng he hu ah An ngai tawh si lo. Pastor leh officer lian tak tak pawn fa enkawl harsat zia an sawi cham chi lai a, engtin nge chu hmeithai satliah ve mai chuan a fate chu enkawl puitlin ve theih tak ang le? Pa ber awm ve tawh si lo. A huat em em thin. Zu chu inhnem nan a hmang ve mai dawn nge? Khaihlumna hruihrual chu a thlang ve zawk dawn. A enga pawh chu thleng se, kei chuan dem ka nei hauh lo ang le. I thih hunah i nupui fanau te engtin nge awm Se i duh a. I thihsan phal chiah em? I hmangaih, i duat, i en nin theih ngai loh i nupui, amah aia hmeltha an awm tawh lo tia i lo sawi ve fo thin chu i thihsan phal tak tak em? Tunah chuan i la thaw ve ṭek ṭek a ni tiraw? Thih chu i la thi em lo ve. Mahse thihna kut vawt chuan man che tumin a inring reng tawh a, i taksa tawih chhe mek pawh kha a hmuh hmaih bik hian ka ring lo. Thihna rapthlak zia leh a nghawng thui theih zia chu i hmuh ve fo tawh kha. I fate tan i la dam dawn nge? Nangma tan i nunna chu zu vang chuan i tawi zawk dawn? Zu chu i thih chilh dawn nge? I hmangaih nupui fanau te tan chuan hun rei lo te hrehawm takin i tuar ang a, thla tam ral hmain nun tharin i nung zawk dawn. I fate hmakhua tur ngaihtuah ve tak tak a nih chuan entawn tlakin i nun a ngai a ni. Engvangin nge i tihsual leh i dik lohna chu i hmuh theih miah loh le? Darthlalang hmaah khan han ding teh. I hmel dawlh dang leh dum thim ruih khan thih. thihna rim te pawh rawn nam rum rum thei hial i ni hre ve lo maw? Chu chu i chhungte leh nangmah hmangaihtute chuan an hmu thei asin. Hmu ve la, hre fiah ve la, an duh ngawih ngawih. Mahse nang chuan i hmu duh si lo. Tawngkam tha a an zilhna che chu benga rawngah i khum duh tlat lo va, pa ber i nihna chu changchawiin zah pah i nei tawh hek lo. Zu chuan i nun a thlak danglam zo tawh. Huat thuchhiatna ruamah chuan a hnuk lut che a, inchhung khurah indona meipui chu i chhep alh hluah reng a. I hun hman dan leh i nun dan chu i harh fim chang chuan i ngaihtuah ve neuh neuh thinin ka ring asin. Tuman thi mai tur chuan kan inring lo vek alawm. Mahse khati mai khan i nupui fanaute kha i thihsan phal chiang angem? Chu chu i duh dan a ni reng em? Thih daih emaw chu i lo duh reng reng em? Nge ni i nupui fanaute chu i lo hmangaih miah lo zawk? I thihsan phal tak tak dawn em? I thenawm pa zawt suh, nangmah chiah in zawt ang che. Vanduai palh chu vanduaina ni rawh se. Mahse zu vang chuan i nun chu ti tawi lul suh ang che. I fate chan tur rapthlak zia pawh i hriat chian tawh khawp kha. Nangmah i inhmangaih thei lo a nih pawhin duh taka i nei tawh i nupui leh i fate tal hi chu i hmangaih ve tur a ni. Hei hi chu hringnun hian a phut ve tlat che a ni. Mahni thisen zawmpui te leh ril rila rah te ngei pawh hmangaih thei lova zu thlang zawk patling i nih chuan zak ngawih ngawih la, zahna chang i hre lo a nih pawhin chung lam hremna erawh i pumpelh dawn lo tih i hre reng dawn nia. Nang chuan dam chakna emaw Hringnunah hian thlakhlelh i nei tawh lo pawh a ni thei e. Mahse, i nupui fanaute leh i chhungkaw tan i dam hi a tul em em a, chuvang chuan zu i sim ngai a ni.